Veina kan thupui chu Pathian thua chawm tih a ni a. A ziaktu hi Roger O. Koderma, Philippine mi a ni a, tunah hian hemi aw Southern Asia Pacific Division President a ni a, Philippine kan englo college ah te zirin leh Pastor te zirna hmunah te a zir a, chuan America Andrews ah pawn a rawn zir bawk a, tunah khilai ah rawngbawlin President niin a awm a, ama ziah a ni vawiina kan thil en ho tur hi. Sap tawng chuan nourished, nourished by God's word, Pathian thua chawm tih a nia. Hei tunlai khawvel ah hian thawm a tam em em mai a. Keini phei chu America ah hei hmanni lawkah election a awm a, election hma zawng zawng thawm te kha a nasa a, thawm tha lo deuh deuh tawngkam mawi lo deuh deuh politician te pawh hian an lo hmang a, mawi lo hlawm khawp mai. Tichuan indona te a awm a, Israel leh a bul vela mite nen Israel te an indo a, Ukraine te a ni bawk a, khi lamah Burma te, Bangladesh ah te, Manipur ah te buaina a awm a, Manipur phei chu hei zual leh a tunah hian a nasa leh zual a, khilaia zo hnahthlak awm zawng zawng chu foreigner anga chhuah an tum a ni Meitei ho hian kha kha Central sorkar Bjp sorkar nen an tang dun tlat mai a, an chep sawt khawp mai khi lai te khi Manipur a awm te khi. Khatiang karah khan thawm tam em em keimahni personal life ah a lo ni bawk. Khang karah khan Pathian thu hi a hliah khuh titi a ni mi nunah hian. A then te chu kan duh thu vang pawh ni lo, a then te chu keimahni thlan vang te a ni a. Chuvang chuan Pathian thu hi a tul zia, kan nunah hian a tul zia hi kan hriat thar leh a ngai ni. Nichina Pastor in a rawn sawi kha, kei ka kal anga midangte hnenah Pathian thu ka hrilh chhawng ve ang tih kha kan thupui a nia. Chumi ti tur chuan Pathian thu hian min chawm a ngai ni. Pathian thuin a min chawm tur chuan keimahni, keimahni duhthlanna kha a ngai a ni. Duhthusam tha chaw, ideal fuel, a ti. Hei motor te chu kan hrih a, petrol te kan thun a, motor oil tha chi kan hman phei chuan motor hi a tlo a, motor kan enkawl that chuan rei deuh te kan khalh thei a ni. Chutiang bawkin mihring pawh hi kan ei leh inah kan fimkhur chuan hrisel takin rei deuh a nun thei a ni. Mahse ei leh inah hian kan duh thlan vang ten natna te kan nei thin a, sapin we are what we eat an tia. Chuvang chuan ei leh inah te hian kan fimkhur a ngai em em mai a. Tichuan ei leh in han sawi chuan nimina ka ei khan vawiinah ka ka la puar reng lo. Vawiin atan ka ei leh a ngai a ni. Chutiang bawkin Pathian thu hi thlaraua min chawm tur chuan nitina kan chhiar a ngai a ni. Kha Pu Mamuana'n Pi Huaiti lehkhabu ziah te leh Bible chhiar chhuak te hming a la ka pe ve. Pari nen zan tin kan chhiar a, kan mut hma hian Bible kan chhiar a, Luka kan thleng, Luka pawh kan zo tep tawh a, tun kum chuan kan chhiar chhuah hmel loh riau mai a, kan mahse chhiar chhuak lo mah ila zan tin a chhiar nih kha. Tha ka tia kha khan min chawm em em mai ni. Tichuan ka sawi fo thin a, Sabbath school lesson hi nitin in chhiar chuan Bible tel loin a zir thei lo. Chuvang chuan Bible. chhiar in ni mai dawn a ni, nitin Sabbath School lesson in chhiar chuan. Chutiang bawk chuan hei nitina kan mamawh, chaw kan mamawh ang bawkin nitina Pathian thu kan chhiar a ngai ni. Tah hian tian a tia, Bible hi danglam thut thut thin leh Eng nge lo thleng dawn tih sawi lawk theih pawh ni lo, khawvelah hian inhumhimna kulh bing, refuge, tha tak a ni, a ti a ni. Pathian thu kan chhiar hian Pathian hmangaihna, finna leh khawngaihna thuk takah chuan kan inchiah lut a, a ti a ni. Chaw kan eiin kei ka ei a kha keima tan a ni. Amaherawh chu Pathian thu ka chhiar a, spiritual gift ka hmuh chuan keima tan chauh a ni lo. Kha kha ka sem ve a ngai ni, ka theh darh ve a ngai ni. Chuti lo chu awmzia a awm lo. Engvangin nge kan tih chuan Pathian thu, Pathian thua rawngbawlna hna hi hna atana koh kan ni. Kan zava hian koh kan ni. Chuvang chuan kan theh darh loh chuan awmzia a awm lo a ni. Thlalera tui khawh thlaina khualzin, thlalera kal tui hal em em Khang a chhawk thin ang hian kan thlarau nun halna kha kha khan min chhawk ve thin ni, waterfall in the desert, a ti a. Kawng lehlamah chuan he thlarau lam chaw hi mahnia pum bilh mai bik lovin midangte hnenah pawh pek chhawn ve tur a ni, a ti a ni. Tui nung a tih kha hmanni lawkah kan Sabbath School tun quarter-ah a la zo lo a, Samari hmeichhia Isuan a hmuh kha Johana bung li ah khan kan hmu a, tui Samari Jakob-a tui chhun chhuah ah a lo thu a, Samari hmeichhiain tui chawi turin a lo kal a, Isuan tui min lo pe thei em a tih khan engtin nge a chhan? Isuan Tui min pe thei em a tih khan nang Juda miin tui min dil a maw? a ti a. Tichuan Isua'n engtin nge tih? Ka thil neih zawk tui nung hi chu min dil ni la, engtikah mah i tui hal tawh lo ang a ti a ni. Khami tui nung nei tur khan tui dawn kan ni keimahni hi. Tui dawn kan ni a, kan vela mite Tichak thar tharin nunna thar kan lo chantir thei dawn a ni. Kha tui dawn kan neih chuan, kha nunna tui dawn kan neih chuan. Tuiin enge a pek? Nunna a pe a ni tiro. Kan tui hal em em a tui kan in a, min chhawk a ni. Mihring chauh pawh ni lo, ransa te, Thil nung reng reng nungcha te chuan tui an mamawh vek a, chu mai bakah thlai te hian tui an mamawh a ni. Water gives life a ti reng a ni. Johana bung sarih chang 38 ah chuan tu pawh miring chu Pathian lakah Pathian lehkha sawi angin a pum atangin tui nung lui te a lo luang chhuak ang a ti a ni. Pathian kan rin phawt chuan kha tui nung kha keimahni tan chauh pawh ni loin midang tan pawh a luang chhuak dawn a ni. Nitina finna, Bible hi hriatna leh finna hnar a ni a, Bible chhiar thinte chuan hriatthiamna leh finna an nei thin a ti a ni. Pi Huaitin tian a ti a, finna hi nasa deuha ngaihsakna leh tawngtai chunga zir ngunna lo chuan kan hmu thei lo a ti. Pathian lehkhabu thenkhat chu Hriat sual hla awm loh khawpin a mawi a, thenkhat erawh chu han en mai a, a awmze hriat theih loh a awm. Pathian thu chu Pathian thu veka tehkhin tur a ni, a ti a ni. Paula te kha Berea khua an kal khan Thessalonikia khuaah khan thah an lo tum a, an tlan chhia a, Berea khua an kal a. Tah chuan engtin nge an lo tih? Berea mite chuan Thessalonika mite ang loin anni chu Paula te thusawi kha, Paula leh Sila thusawi kha an lo ngaithla a, an pawm a. Tichuan, Pathian lehkhabu an en a, an thil sawi hi a dik nge dik lo an en a ni. Khat atang tak khan finna an nei a ni. Bible hi thurawn min petu nungchangah te engkim subject tinah hian a awm a ni. Bible story kan en chuan mi pangai ve mai mai tam tak Pathianin a a koh te hi an ni ti rawh u. Mi hrang hrang a ko a ni. Lal te pawh ko a, farmer te a ko a, maw Abrahama te kha a pa in atangin chhuak la kal rawh a tia, khawiah nge kal dawn pawh hre loin a kal tawp mai a ni. Pathian kha ring em em mai a ni. Isaka te, Jakoba te, maw Mosia te, Davida te, Davida te kha han en ula. Samuela Pathian ina Jessia ina a tirh khan ko enah pawn an en loh naupang ber beram veng mai mai kha nia. Kha kha Juda te lal ropui ber a rawn ni a ni. Mosia pawh kha kum 40 a pu Jethroa beram kha a veng a. Chutiang a awm hnu chuan Pathianin a ko a ni. Gideona te kha Pathianin a koh khan engtin nge tih? Keimahni hnam zingah pawn hnam te ber kan nia, ka pa inah pawn a te ber ka ni leh nghal a, a tia mahse khang te kha Pathianin ropui deuhin Midian ho kha a hneh tir a ni. Isua zirtirte kha an en teng u, sangha mantute, chhiahkhawntute an ni. Mi ina an ngaihsan loh te an ni hlawm a ni. Mahse, tirhkohte ropui tak an ni vek a ni. Baptistu Johana pawh kha thlalera vak vel khau khuap te ei a awm. Kawr pangai pawh ha lo, savun kawr a ha khang kha Isuan a ni ang reng a, hmeichhe hrin tawhah chuan ropui an awm lo a ti a ni. Engvangin nge Pathianin min koh? Min kohna chhan chu midangte hnena finna hlan chhawng turin min duh vang a ni. Chuvang chuan min ko a ni. Pathian thu hre lo te hnena kal tura kan hriat sa kha kan hrilh ve atan koh kan ni. Duhthlanna fing tak siam thei turin kan lo inthuam ang a, chutiang Pathian chu chawimawia lo awmin rah chhuah nun awhawm tak an lo nei thei dawn a ni, a ti a ni. Pathian lehkhabu kan zir chuan enge kan nih? Kristian te hian Pathian lehkhabu kan chhiar a, Kristian kan inti a, Kristian tih chu enge awmzia? Isua Krista hnung zuitute kan ni. Isua Krista hnung zuitute hi Isua Krista nungchang neih si loin a nih theih loh. Chuvang chuan Isua Krista hnung zuitute chuan Isua Krista nungchang kan nei ve tur a ni. Thinlung taka lawmna, heartfelt happiness, a ti a. Hei lawmna hi kan khawvelah hian thil pek hlu tak, a hlutzia kan hriat thiam phak loh a ni a ti. Mi tam tak chuan nawm chenna hi hlimna maw an ti a. Khang zawng zawng nawm nuam chen Solomona khan engtinge tih tawpah chuan a tar lamah chuan heng a thil zawng zawng tih te kha engmah lo mai a ni a ti. Mi tam tak chuan nawm chenna leh hun khawh ralna hmanga chan an tum thin a, mahse lawmna dik leh tlo chu Pathian hnenah chauh chan theih a ni a ti a ni. Sap tawngin helai hi kan chhiar ang a, People who find happiness in God's word do so by studying, obeying and trusting in God's promises. Hlimna chu Pathian thu atang chauhin, chu pawh chu ngun taka kan zir a, kan zir kha kan zawm a, chuan Pathiana rinna nghah kha a pawimawh a ni, a ti. Pathian dan te hi a dikin a tha a, a ti a ni. Nichina Pu Sangte'n a rawn chhiar kha helaia keima thlan a ni lo a, hemi vawiina kan zir laia lo tel sa a nia, Psalm. Bung 19 chang sarih atang khan Pathian da chu dan chu a tha famkimna nunna a siam thar leh thin a ti a ni. Tha famkim Rom bung sarih chang 12 ah chuan chuvangin dan chu a thianghlim a, a thupek pawh chu a thianghlim a, a dik a, a tha a ni a ti ve leh a ni. Dan hian enge a tih? Dan hian sual lakah min veng a ni. Pathian dan te hi a dikin a tha a, a chhan pawh Pathian nungchang chu dik lo, awm lo leh rinawm a nih vang a ni. Heng dan te hian chhiatna lamah min hruaitu sual leh mahni hmasialna kawng te chu kan zawh loh nan min veng tlat a ni, a ti. Hmangaihna Khawngaihna leh lawmna nun nei turin mi a siam thin dan chuan. Pathian thupekte kan zawm kan zawm hian harsatna hrang hrangin min tlak buak mah se, lawmna ropui tak leh daih rei tak kan lo chang thin a ni, a ti a ni. Midangte hnenah hei rawngbawltute chuan in hriang a lo rawng lo bawl tawh a lo awm tawh te Hei Pastor chu rawngbâwl a ni a, Pu Kaia te, Pu Sangliana te, hei Pu Rorema te pawh rawngbâwlin an awm tawh a, Pu Awmpuia pawh hi awm tawhin ka hria. I thusawina ah i sawi tlatin ka hria a ni. Midangte hnena Pathian thu ina min hrilh chanchin tha chu kan hrilh chhawn ve hian a hrilhtu khan lawmna a nei a, lo dawngtuin lawmna an lo dawng bawk a ni. Chuvangin helaiah pawh hian double blessing a ti a ni ka kha. Pathian thu mi va hrilh hian double blessing a ni. A sawitu tan pawn blessing a nia, lo dawngtu tan pawn blessing a ni. Tichuan tha helaia a ziah hi tha ti em em hi chu tian kei pawn tha ka tia. Pathian thu kan sawi reng reng hian Pastor hian a ching khawp mai a, testimony sawi hi, mahni testimony sawi hi hei hi sawi rawh u a ti. I tan Pathianin enge a lo tih tawh te kha sawi rawh u mite hriatah a ti a ni. Chuvang chuan kan testimony te hi kan puang tur a ni. Mite tan kha kha lawmna leh beiseina thlen tir thei a ni tlat mai a ni. Tichuan hmun thim lai chhun engtu khawn var a ti a ni Pathian thu hi. A shining light in a dark place. Psalm Chang lar em em bai hat a kan vai a kan hriat. I thu hi ka ke atan sawi ho vek ang ule. I thu hi ka ke atan khawnvar a ni a, ka kawng ti eng tu a ni a ti a ni. Kawng ti eng tu a ni. Shows us the way, kalkawng min ti kawh hmuh tu a ni. Pathian thu hi khawvel thim ata min hruai chhuaktu khawn var a ni a, kan hma zawna awm kawng chu min chhun en sak thin. Lalpa thupekte chu a thianghlima mite mitte a ti var sawt thin. Eng hun nge kan tawn dawn tih kan hriat loh lai in kalna tur pawh Kalna tur min kawh hmuh a, lungai taka kan awm laiin beiseina min pe a, enge thlan ber tur tih kan hriat loh hunah thlan tur bik, thlan tur dik min hrilh thin bawk a ti a ni. Chu chu Pathian thu ina kan tana a ti. Tichuan a tawpah mi a ti zalen zawk bawk a ti a ni. When we tell others we are the light bearers. Pathian thu hi midang hnena kan hrilh chuan kha eng kan dawn kha midang kan en ve leh chhawng a, kha khan anni pawn kawng te an hmuh phah ta a ni. Thlarau lam thutak chharh chhuahna, deep spiritual discovery, helai hi chhiar ka duh a. Thlarau lam zinkawng kan zawh mek pah hian Pathian thua kan chhar chhuah. Mimal tana chaw tha leh kohna zau zawk te thlun zawmtu thu tak chu kan tarlang a, chu chu thlan kan nihna chhan kan tih tur kan ko a tla mawhphurhna a ni. Enge kan mawhphurhna? Enge kan mawhphurhna? Kan mawhphurhna chu kha eng Kan dawn kha mite hnena kan pek ve leh Pathian thu kan hrilh ve khan eng an lo hmuh phah ve ta ni kha kha kan mawhphurhna a ni. He mawhphurhna hi kan hlen theih nan kan rilru chu nitina Pathian thu zirna hmanga kan tah hriam zel a tul a ni a ti a ni. Lo feh ho chuan engtinge an tih zing an kal hmain an chem te an tat hriam thin a ni tiro. An hmang an hmang a, a lo bil ta thin a. An kal hmain an tat hriam a. Chutiang chuan nitin hian kan thlarau nun hi kan tah hriam ve a ngai a ni. Chumi ti tur chuan Pathian thu hi nitin kan zir a ngai a ni. Hmanah ka thusawi naah pawh ka sawi tawh a, Faith for Today a an director thin William Fagel-a kha Vawi 26 nge a tih kha aw Bible hi chhiar chhuak a. Ani chuan, Ka chhiar apiangin thil thar ka hmu a ti. A ni tak tak a ni. Bible kan chhiar apiang hian thil thar kan hmu chhuak thin a ni. Chutiang Bible chu a ni tlat a ni. He mawhphurhna hi kan hlen theih nan kan rilru chu nitina Pathian thu zirna hmanga kan tah hriam zel a tul a ni tih kan hria a. Nimahsela hei hi Bible bung leh chang hriatna mai ni lovin thlarau lam ruai kilna thil tih theihna hnar kan thinlung chhungril taka hnathawk thin chu a ni zawk a ti. Hemi hi hetah hian a English ah chuan a tia, Bible chhiar hi this is it is more than just information. It, it is a spiritual feast a ti a ni. A source of power. Thil tih theihna hnar a ti a ni Bible chhiar hi. Chu bakah Pathian thu hi hria ni, ma, ni mai lovin zawm ngei a tul bawk a ti a ni. Pathian thu hi kan chhiar thei, kan hre viau thei. Inhnial tawk lek, inhnial tawk lek thei tur khawp hian kan hre mai thei. Mahse kan zawm loh chuan kan tan awmzia a awm lo a ni. Bible hre tak tak hian tam mai ti ru. Pawl dangah te pawh hian a an hre hlawm a nia. Kei chu ka hnial hneh lo. Ka hriatna la tlem bawk a. Mahse an hriat a dik thin lo a ni. Hriatna ringawt kha an nei a, an zawm si lo. Pathian thu kan chhiar ringawt a, kan zawm si loh chuan khatiang kha pawl dang ang kan ni. Heti laia lawmman a tih hi malsawmna thu thuah hnih a ni a ti a ni. Double blessing. Pathian thuin a a sawi anga nunna Anga nunna chuan mimal nun a ti hausak bakah kan tih tur hlen chhuah hlen chhuak thei turin mi a buatsaih bawk thin, a ti a. Pathian thuin min kaihhruai ang zela siam tharna nun channa a ni a, Pathian thihu chu chakna hnar leh lawmna nun min neihtirtu pawh a ni bawk. Khalai tak kha. Malsawmna thuah hnih a tih chu a ni. Pi White-in helaiah hian tian a ti a, Ka lehkhabu, a lehkhabu ziah zawng zawng chhiartu duh tak te u a ti. Pathian thu hi inrinna leh thil tih tehfung atana hmang turin ka rawn a che u a ti a ni. Engkim tehfungah hmang rawh u a ti a ni Pi White-in. Kan hmang tur reng a ni. Engkim subject tin hi a awm a nia Bible ah hian. Kan thlarau nun min chawmtu tur mai bakah hian kan khawvel nun, kan nitin nuna min chawm tur pawh a awm a ni Bible ah hian. He thu hi rinna kawng kan zawh mek atana min kaihruaitu pawimawh tak a ni a. Chu mai ni lovin kan ko a tla mawhphurna leh hlenchhuah theihna tura kan hmanraw hman tura pawimawh tak pawh a ni bawk, a ti. Pi White-i chuan Bible hi ordinary book a ni lo, a ti a ni. Lehkhabu pangngai mai mai a ni lo. Kan rinna leh kan hnathawh tur kawng min kawhhmuhtu a ni, a ti a ni. Nichin khan Pu Sangte khan a rawn chhiar nawn leh a, Psalm bung 19 chang 14 hi. Aw Lalpa, ka chakna leh mi tlantu, ka ka thuchhuakte leh thinlunga ka ngaihtuahte hi i mithmuhah pawm tlak ni rawh se, a ti a ni. Chu chu kan nitin tawngtaina ni se a va han pawimawh em ti rawh u. Nitina kan tawngtaina ni ta se kha kha. Thil tih theihna leh chakna nena chanchin tha kan hrilh darh hian kan nun chu Pathian thuina Pathian thuin mi siam tha turin thil tih theihna a nei tih tilangtu nung a lo ni a, a ti a ni. Chanchin tha hrilh hna thawk tura thlan kan ni a, Chu thlan kan nihna chu a hming mai a ni lo. Kan nun hi Pathian thuin a chawm a nih ang ngeiin keimahni aia ropui zawk ruahmanna awm chu tihlawhtling tura thuam leh tichak a ni tih hriatna a ni, a ti a ni. He pa Roger Kaderma ziah hi a tha em em mai a. A tawp atan Pi White-i ziah Krista panna kaihlawn ami hi ka chhiar ang a. Phek sawmkuana Pathian lehkhabu zir aia rilru tichak thei engmah a awm lo. Lehkhabu dang reng reng Bible anga anga ngaihtuahna te tisang thei leh rilru tichaka tizau thei leh tirinawm thei a awm lo. Pathian thu chu kan zir kan zir tur kan zir tur anga kan zir chuan miten rilru zau nungchang rinawm leh tumna nghet tunlaia hmuh tur vang tak ang hi an nei ang a ti a ni. A va han tha em aw. Bible hi kan chhiar hunah chhiar chhuah ve hrim hrim atan chhiar ni loin leh hmanhmawh taka chhiar ni loin kan chhiar tur a ni. Tian a ti zel a Pi White-i chuan, Bible hmanhmawh taka chhiar chu hlawkna tlem te tih lo chu engmah hlep a awm lo. Miin Bible pumpui chhiar chhiar chhuak siin a mawina leh a thukzia leh a awmzia inthup a hmu kher lo thei a. Bung tam tak Tumna bulfuk nei mang si lova an zirtirna dik hrechhuak bawk si lova chhiar chhiar ai chuan thukam khat a awmzia leh pawimawhna rilrua a chian hma loha zir rih leh chhandamna thil riruat nena a inzawm dan te a lanfiah kelh thlenga chhut ngun chu a tha zawk a ni, a ti a ni. I Bible ken, i Bible kha keng zel a, tia nizan khan Pu Roreman Bible kha tian a keng a, Bible hi keng zel ang u, inkhawmna hian Bible keng zel ang u, a tia Pastor pawn a sawi thin a, phone a en hi chu Thil dang a lo lang keuh a, en zui a awl riau mai a ti ru. A tha viau a, phone a hman tangkai dan pawh a tha viau a, mahse a bu ngei han ken a han chhiar hi a va han tha em. Kei chu ka la old fashion a, phone ah te hian ka en ngai lo reng reng Bible chang hi a bu ngat hi ah hian ka keu a ka en thin a ni ka hriat chian loh pawh. Hun remchang i neih dan ang angin chhiar thin la, a chang chu i rilruah vawng reng ang che. Khawlai i len pawhin thukam khat lek i chhiar thei a, i chhiar chu i ngaihtuahin i rilruah i dah reng thei bawk a ni, a ti a ni. Chuan Bible hi kan tan a va han pawimawh em? Bible hian kan engkim a kan engkim kan nun Tinreng a min chawmtu a ni. Spiritual mai pawh ni loin kan nitin nunah pawn min chawmtu Bible a nia. Chuvangin nitin chaw kan mamawh angin nitin Bible hi i chhiar ang u. A thute Pathianin malsawm rawh se.